goes a little something like Island Boys te hi internet khovela chuanin an lar hli a lar chan hi chi sang sang an nei thung an ta tunga dun lutuka wangle an samti dan maksak tak tak ti awang hianin an lara ma se khovelin an shat lar dan ber pani chu in la hausa pani ti le rapper ti nani Island Boys te hi Frankie Venegas le Alex Venegas ti anni a kumsom ni vela upa ve ni in Florida US lam mi anni a phiran ni internet khovela ero Kodia Kretile Fly Soldier tia soichin anni thung TikTok lama an rep na video pakhat viral awanga ron lar chuak the ni a an lar dan ero alom viau lo thung mi troll an lo na sa a tin mim siam nan po an mang na sabukani ma se chu chu lar na chen sa anon manga rapper anga career bulchen nan anon mang changkai thiam li a mitam takin an ningin an thil nei te chu an show off na sa the em wangle anin lak changkan em awang chuanin an thlir chape me ulo an khosak tu dan le lar game an ron khel dan hi an e lo zong takani a masi ani pani hi chuanin poi an tilo an lar chuan an du tok viawani Island Boys te hianin neu an nga hli a TikToker YouTuber le public figure dang tenen hianin an hinti boy le zeu zeu china chuzinga chuanin Jake le Logan Paul te TikToker Bryce Hall Kevin Hart le Snoop Dogg te po antel bukani Kevin Hart le Snoop Dogg te phe hi chuanin comedy special 2021 and done tia po khanin Island Boys te hi chu an lo per tel ve de usak nge to a anin ngai the viau lovani tien chung mai la ni lova kumin February tha po khanin an Unau hian headlines anon siam chuaya achan chu an chena in ngeya police ten an chan pa pakhatan man chil wangani a twal tha thu boy an chan pa pakha churin hlel ni in police ten Island Boys te chena in a omlai taken anon manani tin ton hnai loka po an manager hluin an sum din mun chungchang a soidan vela wangin Island Boys te hi anon lar le hluai boka mi inan khelpe hleni Island Boys te hi soito angin anin la high class VM maya anin la changkang boka tin an sum nei vel an show off na sa a car sana ngun designer thilan le zong te chu anon show off na sa theile mitam tak phei chuan hetyang lifestyle sang lutuk tak nei thei tur hianin engza chiangi an hailu a khoi chen nge sum ti an nei zok eng tin nge heti tak maya high class lifestyle anon nei thei ti chu zona lian tak atling an ti hialani achan chu mi hausa fa annih hau lova le khazir sang anni lo boka teenage khovel dai tira chang to renga zela khung tok fo chin anni zoka chena in mumal nei lo wanga truck lui tak pakhata khosa a riak dun deuh top chin anni boka chung zong mi nan shat pui nu phei chuanin engtin nge hetyang taka high class lifestyle anon nei thei ti chu anzot na sa hle ni ma se Frankie le Alex hi chuanin khatyang lam kha an chang du ngai lo thung sponsor tulian tak an nei po ani box silaw mitam tak phei chuanin anin phaulan ang masum nga le hausa hi anni tak po an ring hau lova lar do awang chawin nun lem tak fake tak anon mang ani an ring hialani Frankie Venegas chuan No Jumper podcast a an chung ka chungchang a soidan chuanin an pa berin mi panau pang mai anni line a thi san to a an nu hianin anga isak lem lo hli a mei thai ni nan Unau pani hian en kola ma se apa thi nuwa anu chuanin na fa te ni ma se angai sak dul tuk to lova anu Unau pani chuan omlo top ma se poeti lo thu a shil thin tin Frankie chuan an ron church chuan a chung ko borak a soini anuwa pe chuan anu hian ina changin an Unau hian a hnut chuak dun nge ni Frankie le Alex te hi mi hausa fa ni haulo ma se apa hianin school chataka akal tira ma se apa inan Unau pania a thi san tak nuwa hianin an nun dan hi engkim adang lamta a no pang thu oi no pang fel le khazir taima thiam thei tia soitur ani ta haulo boyna siam ching vengta na minin om ngei om boxi ngal boxi chimom boxi aroni chhauta a zillo fa anti ang chia anoni chhauta ni school cha lut ma se anung chang a chat pha lova atopa phei chuanin school an ban san maka an talin an tal ve ta topa pon lama hunan mang tam jok swal rong bol chau chan chu nuam an ti hle a chian dang reng an kom lova an Unau pani eringat po hianin an tlei dun viau anin thurwal cha en anin po cha hle a anin chan ton hle boka anin veng ton cha chin hle school an kal to lo nuwa mi ka rok te
mi kar han ruk te mi thil ruk te mi compound na lu ruka boina siam te an ching chhauta a chung te chu an nuam ti zong ani a ruk chu an talent don ve angin an ngai chin chung thil te awang chuanin rol thar kumsom panga changa som parat in karvel ani la chang to in zela hian voi tam takanom mana police station lampo an shane viau bokani mase zel an omla hian chan an tong thar nuala chung an chan ton thar da chuanin rep an lo ngai na hlom le a rapper ni tumle rep lam zir chiang na sami an lo ni hlom chung mi te ti na achang ve chuanin an unau po hian rep lam chu an ngai na chhauta a rapper ni chu an chak pha ve ta ni zel chang an chua nuwa chuan an thil ching chalo tak tak te ban san nan ti in rap game chu lu chila zuan lu ve an tum thluta ni Frankie chuan heti hian a soya kan thiam thil chu mi rokani a ruk ani mase chu thil chalo tak ani boxi ti chuan rapping hi enge an ve thuang kan ti ani ti in a soi ti chuan kumsang ni somni pakhat October tha khanin an rap na video toy te pakhat chu aron viral ta hloi maya TikTok lama Frankie zokhan a posta chumi nu rei vak lawa million swang in an entling der to tu na phe chuan million somni aya tamma in an entling to ni te chuan TikTok lama am viral nuwa Twitter lama Frankie chuan in an viral na video nge mai chu a post le ta a mitam zokin an share bel pha nge a mase lar hlua hi an zo lo ni ngei turani kumsang ni somni pakhat October tha khan anon lar tran ve chawa kumsang ni somni pakhat vek November tha ani mi chuanin Miami club an perform tumin mi puila minan bu na sa hle ni ti chuan December ni som palia YouTuber Logan Paul chuan Island Boys chu a podcast kal tlangin a voi khatna na interview a chumi jum chuan boru ka kal fu lo viau co-host George Jenko chuan Frankie le Alex te bula chuanin poisa invest chung chang a soi mu a an music career chu cheta thut che poisa festival te an ngai to ve nga yem 18 nge in backup an tum ti vel an han soi pui chu Alex zok chuanin sum chung changa thuron min pe kan mamo love nang ain poisa ka thok chuak nem da izok an han tingal panga an boy chunjom tani boruak chu asata hat mai te chuan podcast interview po chunjom hlei theilo khopin an boruak ka chia a recordings room chu an chwa san dun mase an chwa san do nuwa po Alex zok chuanin Island Boys ti in min sia po anima na mase thak kani hi anon la titel sha mani ahnu loka an Unau in Florida a boxing an endo na chuta po chuanin boina an siam le tho an phei khokin mi an vomani oma chungte chu an lar pui le hle thowa mase mi hianin an du lo tel thung chumi chumpa chuan Island Boys Unau pani ngai theilo tak tak te chuan pon lama lo chana lo sei sak shep an tum hlom boka mi poinan bu na sa hle ni chutiang thil a thlen nuwa chuan TikToker Bryce Hall tenen an boy zui le ngal bok boina neu hi an nei chun som ta reng mai ni chu chuan an career chu angong ve pha tak tak boka mi inan ngai theilo ta hle ti chuan komsang ni somni pani ain her chuaka an music career chu atluang lo ta viau anyange cameo lamte an non ti ve ta a cameo hi chu kan sha thiam theidan tu chuanin minaten an mi mal thil de hlek phor chuanana an fans nen anin biak na ni in a thon ani lo thunga an fans chuan poisa an choi chin thunga anin biak reidana zerin an choi tam thei bogani cameo anin lan ti lo chu activity zangwang an nei to me ulo hla ero an ti chuak thona in an sum din mun ero atla niamani an sumlak lu atlem tel buka chutakara an manager nen anin kar aboy chho boka an tho hauna an ti top ngal mak bokani Johnny somni pakwa khan an manager hlui Dovi Besnar chuanin No Jumper podcast a Frankie le Alex te Unau chungchang asoya an sum din mun chungchang poron soilang telin he athu soi hian ngai to azui a hlo hle a The Island Boys te hi an lo hausa tak tak ngai mi 11 yange ti ril rupu po an tampha hle ni Dovi Besnar soidan chuan Island Boys te nen an tho haulain le an manager ni velai kha chuan cameo achanga an poisa laglu achangin chanve tur ania chu chu an tho dun laya anin rem siam dan po aninge masi Island Boys te chuan a chan ai an pengai lo thung an bum let jok ani ome Dovi chuanin ka poisa an ba a US$ nuai khat singa min bat sak jok chu po min pe theilo ti ina soi tin cameo chu an sum hnar ani to a chuta changbak chuanin sumlak lo na dang an nei to lo an cameo video sela in en a hlo to lo tial boka chu wangin sumlama hian an rodon hle ti achiang ani ti in a soi bokani
David chuanin Island Boys te sumlama an tlak chhia to chungchang chu soi chun zom zelin kan tho ho lai kha chuanin atira khanan chaviao masian danglam chak lutuk zana darkar thum chung cameo video sami tur boy puin room khata anin khung char chara chu bak ti vakan nei lo a chan chu cameo chu an sumlak lo na om chuna ni to mew wangani chu po tu na atwang lo tel tel boka an top chho nai chu ani de ubere ti in soi Masya Frankie le Alex te Unau tan hi chuanin TikTok le YouTube achang po in sum hailu na tur chu ala om thawa masya cancel culture how thinrim na tong bo thei tur zonga over tak an che chunjom zel ni chuanin cancel an ni ngei don ti chiang ani soito angin mi in show off na sale lutuk angte in la high class le lutuk ang chi hi an ngai theilo hle a hetyang zonga lar kher ang chi hi chu an dai re lutuk lo tlang puini Island Boys te Unau po hi kumsang ni som ni pakhat October tharon lar sa ukhan ni a tuna an zuiral ang de uchu ani le tamaya chuti role nan fans hian an thlawang hi an hauna ve hle a an manager hlui thu soi chu thu di kani ngei po an ring lem lo Island Boys te na na changa an bana wangina thinri min dot mangin Island Boys se chu aron beizui tamai mai ani an ring hemi chungchanga hianin tun thlang hian Island Boys te po hianin soi an nei lo boka an manager hlui na apu dan le an sumdin mun chungchang aron soidan veli mimal taka chanlet na an nei lo bokani an fans te chuanin ti hian an soi boka an tla chelawa sum po an nga tak tak nun leman manglova an mani hotu te do thu phwa chop mai mai ni e an lo ti sakvetlat thongani TikTok lama an video pakhata po Alex Venegas zok chuanin an haters tele poisa nei tak tak lo anga soi fo chin tu te chu aron ka plate ve de usaka an tan video ron siamin a in thuam na akora ke kor bek phekok sana angun bun chung zong zong te chu aman zat aron soi chuak veka aleman ni lo chuanin le do ta soi lovani chuanin poisa chana boydon lo ti chiang khop mai a chan chu asana man ringot pokha thavani poisa an boy lo zia ron soi veni atopa an mani ngai thelo tu ten brok angin an chhavel mai mai ni e ti ron soi tel bok oh you're going broke sir save that money. Man, I'm driving a $100,000 truck. I got over $200,000 in jewelry. I got a $3,600 LV bag and stuff like that. Come on, my fit, you know, it's fire. Look at the drip check and stuff like that. Man, y'all haters, stop hating on a youngin, man. 21 years old doing it. Stop playing. Brr. Mase mi inan oi chia dolova nun lem tak an manglui chhau ta vel mai mai ani e anti lar khel na feka an ngai to a chuti rualin la thar te po anon la nei vele tho bokani Masya hetia rappers house style la a fake tak tak hi an tam ve hle a hausa top silau hausa tak anga lar khelan tam ta hle a heng hau hi anon pung chho don chau ni na lang sum nei shonga te Unau te po hi mitam tak chuanin hausa der lem chang fake anti to a an ta che to e tin an soya chu chu an pom dan po ani to ani nang nge nge ngai ve dan le ole khati song kha tun chumata na ngai thlak le thei tura karan chop chwa thei chuani a Island Boys chung chang hi request inom vele ku china so wangin karan bo zoitani Tute in zawai chunga lom thu ka soya tin video ka post le Tute min lo ngai chan sakle don nia